tun rum chu khovela logo lar som tele an awmzia hrilhfiahna lam kan hoi thung don ani Adidas BMW Coca Cola te bakah logo dang hrang hrang te hi kan hmu thin to ngeiin a rinawm a Mahse enge an nihna tak kan la hrelo thei ani Heng logo a line te color te le anom dan chi hrang hrang te hian awmzia an nei veka Heng logo hrang hrang te hi an mawina lam ai ma in awmzia nei tura siam hi electronics company ani ngai lova company din atanga kumsom thum nu kumsang kha chuka som rukhan electronics lama anlut ve chawani ama chuan trading food processing textiles le insurance lamte an khoi thina ni palina BMW logo chung bialla hian thlo theina plate virlai anga en tira tun mahin he company hian aviation technology lama malakna an nei ti en tir avar le pol hian Germany rama Bavarian flag a en tira hei hian a company lo chhana mun a en tir bokani pathumna Evernote sai hi a thil chin chha theina a tha em a mail an chin chha thei mai baka thil thleng an chin chha thei em boka hei wang hian Evernote company note le chin chha na siam na app chuan sailem hi logo an mangani lekha kan keu dona aphek sir kan thlepang deuh hian an logo a sai beng hi in thepa siam ani bok panina Formula 1 an logo hi chiang dewa en chuan F le stripe sen in kara hian 1 ti avara in ziak alang theya stripe sen hian Formula 1 car speed sang tak en tir thung ani
pakhat na Adidas. Adidas ti hi amutsuak tupa Adolf Dassler mingchoya pho ania company logo po ahun a zirzel in an thlak danglam photo a Mahse an thlak po hian stripe thum hi atel zia thina ni tuna logo an man lai hi stripe thum tho ni in angle danga tanga en chuan triangle shape ania hian tlang lem en tir tlang lem hian in fiam mi ten ni tina tumru taka an beina en tir bokani